Zalenna Rimawi thlir tute kan Lalpa'n Iswa Krista mingin sabay kan bu kat sa tunchum episode hi lok taka in lalpa'n ngay kan baysay ani mathaya wungsong pakata chuan nangni thokrim le phurit phur zawng teuh kan na local ula himan ka cholti rang cheu tiza kan hmuwa voina hian I phurit le harsan na zawng ne Lal Isua'n Krista ke bula local la nangma chhok turin engtiklai pon om reng ani ti kha soi masadu ani Lalpa'n harsat na lian ing maaom lo Tlang lian berson turpo in theuh neih Tim cha berkyang tir turin ing kimati lungay na thuk berata at sang chuak Thisen kovel purit at Lal Isua'n alo pur chuan nang po unawi purit at kovel purit at Lal Isua'n alo pur chuan nang po unawi purit at Lal Isua'n alo pur chuan nang po unawi purit at sokang kovel purit at Lal Isua'n alo pur chuan nang po unawi purit at sokang nun zavin rum chin mo beidongin chap chin mo Lal Isua'n mangay na chuan angakse som tute nar ngaihlu ngaihlu at pom nemo Lal Isua'n mangay neih magkani Lal Isua'n omoy bere ling lukhumin puarvel masalam kalal kachandam tutsu kafakang sa tuan tengi hallelujah tiing kafakang bor
malsawm na kato zawng chắc lova ka Lalpa'n Lal Isua'n mangai na chu atoke malin min tir ngaihlu san thim po ama nen chuan muang takin kakal anga ka chuan ani Lal Isua'n o moi bere ling lukhu min puar vel malsawm Chandam tu chu ka fakang sa tuan hengi hallelujah tiin ka fakang ingdang reng kangai tolo I mangai nakut sauhi o isu kata na to kovela ingdang reng lokang ingdang reng kangai tolo I mangai nakut sauhi o isu kata na to kovela van mun moi ka then thengin hei hi ka cha tuan la tur Lal Isua'n mangai neih lu bere Lal Isua'n o amoy bere ling lukhu min puar vel malsawm Chandam tu chu ka fakang sa tuan hengi hallelujah tiin ka fakang Lal Isua'n o amoy bere ling lukhu min puar vel malsawm Chandam tu chu ka fakang sa tuan hengi hallelujah tiin ka fakang hallelujah tiin ka fakang Lalpa'n banse Thin lung thar min siam mang che Ko ngai na lo luang I nena Jang khan Saklo na zawng tehi min laksak don ka siya I mangai rawh pui chuan min po min Mangai in min
thuốc sẽ đi tin mà ngay đâu bụi chú Lal Isua'n min bo min mà ngày in min sẽ im mà ngay đâu bụi chuan rawh là thuốc cho vin Thlarau min soi sẽ im mà ngay đâu bụi chuan thlir tu mi puya khan hallelujah hallelujah Satan boya tang me kin omani chuan Isua Krista hian a chan chuak du che a hallelujah hallelujah thim zinga po khan lo om to mala ikyanga khan Isua Krista kha a om renga hallelujah Thlarau thiang him khan mo a hwal reng che ni chu wang chuan hallelujah nangma khan lo som la hallelujah eng lai pon ikyanga om reng ti khai lo shereng ang che hallelujah thim zinga chui mang ang rit phuri lim ni reng ni be sing am to lo mo chung lam thlir reng la chan dam tu lam chu pathian mel du om chu lo eng thim zinga ti sale lo kang o thim zinga chui mang ang rit phuri lim ni reng ni be sing am to lo mo chung lam thlir reng la chan dam tu lam chu pathian mel du om chu lo eng ei do ne I rilru
Ibay say na tu bori ma se tim tu akyang kwa ala vardo pathian mel du tu alo enge dore I Thlarau Javi I Thinlung Aliam Lalpa'n chat zia tu I lo ring lel mo Ma se ngak shamro Kong hon ani don Pathian mel du tu alo enge don Chin mana ibay say na tu bori ma se tim tu akyang kwa ala vardo pathian mel du tu alo enge Chuan Lalpa'n thuero ading reng don Krista ngay tu alo nai ta lấy sinh nun hít tỷ lệ lâu bằng lấy sinh nun hít Chuan Lalpa'n thuero ading reng don Krista ngay tu alo nai ta pathian mel du tu alo enge Chin mana ibay say na tu bori ma se tim tu akyang kwa ala vardo pathian mel du tu alo enge done rilru dilela Chin mana ibay say na tu bori ma se tim tu akyang kwa ala vardo pathian mel du tu alo enge done tim tu kwa ala vardo pathian mel du tu alo enge done Khati zawng kha tunchum Zalenna Rimawi kan hun man thei te chu ni thlir tute in zawai mang tha vek ule